Patricia le apasal trumen lo langin tui takin an muhila nupa in mangai tak ni in fa ero an nei lem lo trumen hi company pakhata salesman na athok meka Patricia ero in na anei lo ani Patricia muchu thom engemaw hria in a har hlol maya apasal pistol chu vatin an ina misual an mani roktum an local ni in angaya apasal chu kai thawin thom an hriatna lam chu an pan thuaya nimasela zantira khan an ina hian an party ya an party chima local kai fal lutuk kho theilo khopa chatthla an lo mang hil tak kha ni in an thohuai theyani trumen thopui Alex ta chung kwa lo langin anupui Marina le afapa robi le an ompui nu bela tinen an khosa hawa vo in hi an fapa robi birthday ani nge nima sela Alex ta nu pa hi an ezon na an boythin mawangin an fapa po an ngai sakman meu lova sumle pain amamok apiang an ti saka an fapa birthday po an manghil pha hial reng ani an fapa bula hian no pangte ani atrangin an khosatam lo hle ani robi chuan a birthday anu le pa in an thengila an lom sakman lo ti chria in alung nur hle maya phur lo zeta class kal atum chu an ompui nu bela chuan lo dangin keman ke kasiam sakche alom local ro ti in a birthday cake zain an ompui nu nen chuan an lom ve a robi mel lung nur lutuk po azia pha deu ti chuan robi chu classical turin achuak veta ani Patricia le apasal trumen lo lang le in trumen chuan mindor tu tur pakhat zanri ei turin kasom le don ania ilo biak that via wanga yang ti in anupui chu an thrila annu ero alung oi vak lo hle achan chu apasal hian mi chi hrang ron hruai ho in ama chu tok tara amang thrina apasal hian atlain te chu ti lom nan an nu hi amang thrina ni nimasela ama ador tu te chuan anupui an stratu zo in an phatsan le thin sia an nu hi asiam khongai thak ve khop mai trumen chuan zan ina hian mi hosa tak kan company zom turin ka som dona keima awanga kan company azom ani ngat chuan ka hlo apungin ka kai sang thuai dona chuwang chuan thatakin olo mangche o ti in annu chu an hrila annu chuan thilthleng tur hrelok vek ma se apasal hi amangai ema apasal du ang chuan a mai thrina ni trumen chuan karnal le man to tak a hlo phu loin a lei mi maya anupui chuan ngatinge tiangte i lei ve ngot engtin nge kan rul ve ta kang tianga ni chuan na ka thok ve mayang o ti in an zota an pa chuan lungai ma da che zanina kanin leng tur pa hi kan tilung oi ani ngat chuan boina tura om hlei nem kan rul vek dona lom ti in a changa ti chuan ha thok turin a chu santa ani trumen chuan an office thlengin a thiam pa Alex le an boss chu lo in bia in an boy khop mai Alex nen hian an reng a in anga arukin an in elve hle ani robi lo langin school a thleng to a asta ruk chu panin vo in chu class kal lowin hun nuam tak mangang miang ti in an soma nimasela chunu chuan class thul adu lo thu le angai nat zong ani lo thu in alo chang ani robi hian thian tha anei lo mai pi alama anu le pa pon an ngai sak lo em le ngala khovel hi khohar thak ati hle ani ti chuan class a po om pe lowin teivel mai tur chuan a in khal chuak le ta ani Alex te in lo langin a fapa chu class kal lowin atlan bo ti a hria a hrem nan a motor cha bi alak sak mak mai ani Alex chuan lekha izir that lo chuan poisa inei lawanga poisa inei lo chuan khovela hian engma ati theilowin za kai lowin I om mai mayang ti in a fapa chu an zila
poisa aya hlu a om lo ni hian angai ani trumen chu an chen na ama dor tu tur nen chuan zanria kil ho turin an ron howa anin leng pa chu a betra khop mai chu pala chu tar hot ve tak ania sum aneya wangle trumen nan ama mo ti hria in akai deuh to nen trumen nu pui chu azen ta zau mai le Patricia chu thinrimin an pa hne na chuan tiang thil hi ka ti theilo ka du to lo khonga in ti in an nge na an pa ero kai sang chak ngang ania an nu chu tilung oin anu pui chu ama ador tu tur pa hne na chuan athar tem le mi mai ani mi pathik thu chelo an ti don nge mangai na nei lo kan ti zo kang trumen hi aril ru amak sak ani ber mai kaisan nan chuan mani nu pui te po midang astra tu tir du ania makve khop mai ani atu ka chuan trumen te office lo langin a be sei angin thil a thleng ta hau lo mai an boss chuan ama ni loin a thok pui alex chu a kaisan tira a chan chu na a thok that zok wang ani trumen chuan kaisan a du luata anu pui po wi zo lovin midang astra tu tir kha ania achunga thil thleng chu tur zo lovin ama nun na alak pha ta ani trumen thi na chu Patricia chuan atur thiam lo hle maya a pasaltana a in pumpek na ngai tu chuan a om ve reng ani atan ti du lo anei si lova ti chuan a pasalte office a chuan kalin a pasal dor tu le Alex chu a mutlang lo mai a pasal chu an phiar ru ni nge in ngaya a pasal chu an bumanga ama po nom chen nan an manga angaya a pasal in ti hlum chan le promotion a muai mutu Alex a muduna wang chuan aril ru kal sualin phubalak nge atumta ani a pasal office a chuan lutin thila dap kwalvel ruka Alex le a pasal client personal detail ala a phubalak atumta ani ichuan a pasal client chen na mun chu apanding ngala doorbell chu metin ama lo start tu to tu putara hosa zet chu ron chuakin silai a phora ka plum ngal mak mai ani asul nu chu a thup viau maya midang pon an lo mulem lo bok ani Alex da chung ko chunga chuan chet le atumta a afa pa robi te school tlo in school akal that chle ti a hretheya ngai tu na tharpu in Alex chu robi te college atanga lekha thon angin afa patlas kal chhelu tuk chu lekha thon atuma class akal chiat ema wangin tuition kal amamo a ama chu tutor angin a injek tel bok ani lekha chu Alex chuan lo mu in afa pachunga alung oi lo hle maya Patricia chu Marina chuan call vatin an muwa Patricia chuan hun anei that lo thu le a chen atanga local reng chu a boi thlak ni in asoya Alex chuan room ruak kan nga a kan fa pa thataka lekha izir tir don phot chuan kan bula ilo cheng ve theyang ti in chen chil mai tur chuan an soma Patricia du thu sam thil a thlengta Patricia po chuan rem ti in a tha tumte a chen chil don ta ani lekha chu anin zir tir trana Patricia chuan Robi chu in ngai zon tira man tangkai atum ru hle maya Marina po in kom tlang nel tir atum hle bok Marina chuan anxiety pills a 80 a hrethuaya Marina in tura chuan hunrem chang anei apiang in pills a pol rutazi mayani Zankatsu Patricia in thlak lai Robi chuan a hmu fu hlau maya Patricia chuan Robian a en thlat hria in a hmu nom le zual nan ama le ama chu an in ti zau thau chop vela rol thar har wang Robi a boi tol mai le a om mai po a it ru to kha ania an in zut le phei chu sipai lu bok an pu te ma a ading ang mai hian ading khongwa mai ani Robi hian a pe khong ve khop mai
Patricia chuan Robbie chu mu in min bi thlirsak ani mo zep mi asu ka hrevekania ti in an hawa Robbie a hlau thong man khop mai nima sela Patricia chuan chuti fakawa emaw te chuan i tutor kania karuma ron kalin thil dang po ka zirtir thei tho che ania i thu nei na veber ilek ko lai chu ka hmucha khop mai ti in rol thar thaza po a thlem thiam fu mai he nu hian zan ania Robbie chuan thil dang angai tu thei to hau lo azirtir tunu trong kam khan a beng alu ne bokaniang aruma chuan vakalin Patricia la mangai chan a easy tok velaril runa aloni bok nen eng thu dang soi set lo chuan ati koite alo phel ngal thor mai Robbie chuan a it thungang aniang chu abo ngal rum maya ti chuan rol thar kum som paruk mi le nu thloi phan chang chu instra tutin an hlim dun khop mai an man ruala siam tu in mil lo asiam tel box si lova an cha kani phot chuan kum upa le no pangpo alo in mil viau zelani ka ring zinga chuan Marina lo langin anxiety pills Patricia wangin a eina sadewa anxiety pills chuan ama a ngong thalo nein anxiety anei na satpha viau maya ataksa po adol dang tran khop mai Alex komin atiti puya thian that taka siam atum mai baka Phuba alak theina turani phot chuan an pa fama a in phel mai po a reng lo ani Patricia le an ompuinu bela chi ina an oma Patricia chuan an chung ko huatin a hohlur to boxi ti chuan bela palngei turin thang akama bela po chu athatta ani asul nu chu ching felvatin bela chu mania chi sul angin alantir bok ani tlaya chuan Robbie ron homa saberin Patricia ruma alut ngal thor mai Patricia hian anu thloi powar mangin Robbie asal bet to a Robbie chu azuna a uai kan ti don nge ako te bel zun a uai kan ti zok don Patricia chu astra tut le tabot bot mai Patricia la a virgin lo ti a chiang to bok nen nu thloi ni nuwa lo tang der chi am hi arem te hrep to lo ani ma na le Marina chu lo thlengzom ve ngalin bela a mu mai lova khosak po alo la reng lo ti a hria a bela chu zongin a muwa nunna anei to lo ti a hriat ema wang chuan a au khek tur mai ani Marina chu an boi pui wata Alex po lo thleng chop chilin kan thiam lo a om hlei nem accident wang liao ani kha ti in an nu chu an nem ve a nima sela anxiety nei ados aya tam dam doi am pek ruk thin mei chetan chuan a hrom khop ang le zanania Alex chuan pool khelin Patricia chuan apan ngal chat mai athat mai done moti lain Robbie a hmuwa an pa fa in kar boruak a chiat theinan Alex chu tilung oin a instra tu tir le a Alex la annu a sisel si lowa alo easy ve phian le ngal ti chuan an pa fa in bilnu anin trom ani taber mai Robbie chuan apa chu mu im Patricia nen in omdan kha ka mu vek che u ania ka kar cha bi min pekira ni lo chuan kanu ka hril don ania ti in apa chu avau tariap mai apa ti ngai na hrelo chuan cha bi a peya an chung ko boruak chu a chetel tet mai ani a chan chu meiche sualin chung kwa avodar ti chu alang chiang chhotran khop mai zinga chuan Patricia chu tlai taka thowin Alex ei tur siamin an fa pazir tir tu ompuinu ang khan alut ania nima sela nu berchan achang chhode mai chung ko pa berin alo stratut zeu to sia ompui te lo stratut chu tho an hai ngal der mai ani an tiang deuh khan Patricia po a inluling chhovio mai Alex office kal tura a chuanu chuan Marina in tur coffee siamin anxiety pills atel le ngek mai damna doi lo po ani tur anga man ani lo chuan thina ani sia Patricia la asual na sa pariat mai sia misual reng bitra an lo om hau lo mai
Patricia chuan Marina tinge ifapa le ipasal hian anwanga isak lo em cheve amakhi katizok chung ko nu ber idam lo ve ema ti in an fuih por le tangala Marina la mirilu dam lo ani sia afapa chu mu in a haw ngek maya Robbie thinrim chuan in ka chu asanang ti in anu chu atong khum ve bok chu atum mek lai chuan Patricia chuan Robbie chu mu in ipa khan min tiluya lawm ka du lo ka ti pon du ro nuam iti don tho min ti tata ti chuan tiang khan kan omta ani ti in an hrila an chung ko hola an choi hlom ang reng sia Patricia chuan a in mel mak tir ta vek mayani Patricia chu Marina mutna kalin hei inin nei zungpun khani lawm ni ka char hlol mai isisel ta silo in pa hian abun du to lo ani mai thayani ma ilak vat lo chuan ala thren mayang che ti in an fuih por le a Marina chu a in ngai tu na sale khop mai Alex chu lo ho in anu pui a rui hle ti a hre theya kai thowin engwanga pil sei vak nge ini anu tling na lo lutuk ti in ti har atum hle ani zinga chuan Robbie chuan apa chu anek hersok maya Patricia wangin pafa nupui an boi zauta Alex chuan afapa chu rek betin Robbie pon in achu santa ani Patricia chuan Robbie chu zongin a muthuaya kan pahni in kan cheng dun don ani tuna chuan lo ho photla college izo huna kan tlan don nia ti in a thlema Robbie te lo chuan an ina umna chan tur anei lo atin ani ti chuan Robbie chu asal be na man ruwa mang pok chuan thlem thlule in anin stratut le ta ani Robbie chu hostela turin achuaka Patricia ero Marina en kol turin ala zom don ani Patricia chuan Marina chu coffee pek le antuma Marina chuan ring hlelin adu to lowa ti chuan Marina chu soisa in khuma aphuara mani in tilum anga lantir atum le ta ani Alex chu an office lo langin truman tenu pathalak a mufu hlau mai Patricia chu truman nu puyani ti hria in promotion awang khan apasal a intilum mania phubalak atum ti a hre theita a rang takin ina atlan hongala Marina po alola thatman lo hlau Patricia chu bein tukvera atlathata ani Police an lo thlen meu chuan Patricia ero alo bipo le man to ani Marina chuan afapa chu khola bia in college hostel chu anua mem ti in anzota an chunga Patricia che dan ero an hrit lem lo chuti lai chuan Patricia chu Robbie bula omin a movie atop ta ani engtin tak ni zelang mo